zana mobile mangin social media te khoin I han mu thil thin hian I chunga thil thleng tam tak aum thina chung te chu I shet ve ngei atulani ole kalo let le ta e video tharnet he video hi atop thleng min lo en sak don nia he video a hian zani mu thil laya I chunga thil thleng thin vex pakwa ka soidon ani kan channel a ilo lut thar ni chuan kan channel hi milo subscribe in bell icon milo me sak don nia video thatak tak local turte I chan lo nan pakwana paralyzed mi paralyzed hi in muve to em an ni te hi an paralyzed thin hian an taksa te hi an ti che thei lovin wheelchair a an thutop thina ti chuan ke ni te po hi kan mut thin hian kan taksa a paralyzed thina ni he thil hi a normal a kan feel thei lo na chan chu kan mut tui em thin awang ani pariatna eyes movement in ngai da na chuan kan mu thil thin hian kan mi thi chengai lovin nil takin a om thina ni chuan adik lawani scientist ro pui tak tak te chuan zana kan mu thil thin hian kan mi thi mak takin a cha thina he graphy a om danang hian o tu na in en dan che khan zana kan mu thin hian tikhan a om chho chuk thina ni he thil hi tu chunga po athleng vek thina ni pasarina hgh engza chen nge kan san don le engtiangin nge kan mel that don heng thil ho zong zong te hi kan hgh human growth hormone sa zirdan ania he thil hi kan taksa chemical puimo do ber ania heng hormones te hi chuna te achuaka ma se zana hian achuak tamber scientist ho soidana chuan zana chuatam na chan chu zana kan muthian kan taksa a relax wangani parukna less breathe thokan lakna lai kan shok hi zana kan muthin hian an relax ve thina chumi wang chuan kan tholak na lai te chu ate deuh thin kan muthil thin hian kan thok hi atlema kan thorei thung he thil hi a hlau om lo ma se a ai shet nuam chu kan tholak na kan shok chu a ai na tet belani chuan thil pakhat athleng kan tet te chunga kan shet to snoring nar itlangwa na ni chuan athleng lowanga ma se in chungkwa mi pakhat nar thin chu a om nge yang pangana recurring dream mumang in ang nei deuh ring na hi recurring dream an ti thina he thil hi I chunga po boi khatal chu athleng nge to ang thil pakhat mumanga hmuwa a thakhat mu vela angai le bok mu heng chan te hi innuna problem tam tak in nei to anga chung problem te chu ti bo tumin innun tinuam tir du awangin in thuak chuan mumang in ang a hmu tir rang thin che u ni he video tring thil hriat nein atangka in ti ni chuan in thian le u naute min lo share sak ngei don nia chuan he video hi la like lo ni chuan khongain min lo like sak don nia palina nose kan muthil lai hian kan taksa pumpui a cholti hi chu kan shevek to anga ma se kan muthil lai chuan nasa takin out home shia ila kan har thei me anga mi in kan maya tui the ta se kan har thei bokang ma se I muthil lai chuan thilrim chatak mei nim tir ta chesela eng angarim chia po ni se I har ve thei lawang mut khamin kan tho hnuwa po organ dang zong zong zuwa a to bera a har thin kan mutlai in 1% po kan nar hian a hnim thei lo pathumna growth of age he picture hi han ente u kum engzat vel nge in rin kum somli somnga makinti yang a hming chu Sophia Loren Italia actress ania kum somriat pathum ani a anglo tiru kum somriat pathum pi te chu ti hian anom de thin ania interview a po anzota a soidana chuan muthathi ka secret ani ti in a chang scientist te pon muthathi hel thatna anti kan muthil thin hian kan temperature le blood pressure hi atlem thina chuan an thin lung hi a chol ha dam thina pulsam jok chuan kan taksa ain recharge thina ni mobile kan recharge ang hian cell tam takte apiang thar thina skin glow in du ni chuan muthathi a olsamber pani na growth of height tuna ka soi tur hi in thei chuan in lo test ve ngei don nia zanai mut donin measuring tape la ula in height in te ula zinga in tho huna an en le chin ula zana in te a in claim asang ti in notice ang ma se atambak lawang in chi chan ve lek asangang achan chu zana kan muthin hian
kan hnung jang ru hi a omngil thina jing kan thole hian akul le ngal ngai lawa ma se darkar nga chungin apa ngai le vek thin pakhatna astral projection makin tiang ma se imutlain nangma nge I taksa ting chuakin nangma mutlai ian thei ti ila he thil hi a thei tak taka chuan mi nuai chuangin an ti to ani he thil hi meditation in ati thei mi te thlatam tak an meditation a anuwa an ti thei ole vointan du tok photila he video hi enge in ngai dan comment a in lo soi ve ngei don nia he video hi in la like lo ni chuan khongain lo like in kan channel Thil bios Mizo hi lo subscribe in bell icon mi lo me sak don nia